tuna chuan Genexis Platinum-4410 BSNL Tana setup dan. Ni masabera chuan 192.168.1.1 kha browser address para kanan chulea kan chuan password hian Genexis kami ngoya khanin mac ti oma kami number kha man mai turani he galo chulok sa ti khan hi copy anga khan paste mai tani chuan validation code hian horok tevekin share turani okay chuan neta kalanga chuan mi ma hian hei ho hi lo dik lawa reset ngai te kan lo ti chuan reset ngai reset thar u te po kan lo ti thei khang howa kha chuan manage han kal photanga chuan manage hian device management alo oma chuan restore default hi click on ni chuan minute hi fail bor nuaron in restart chung velte kami haron panganga chuan restart zo vek nuwa china kan luang bok khanin lut lenga chuan kami lu nuwa khan neta khanin lut anga chuan tuna helai settings lo om sa ho hi alo om to don lo ani lo ruak vek dona empina kitiam khin alo om don ta ni tiang khin alo omanga new in ti khan chuan internet khan error service ai internet in thanganga chuan VLAN hian hi connection tina sanga hi chun in lekha connection karon tia lekha po khan o mai thelo lo ni to lo ni phone hei chu aron to mai thei ani chu kan lo shiteuga tiang bokin he ta username te po in lo set to lo ani chuan hei karon cheuga kan lo shit bek hei cheu ni password chuan password ki chut mai tur ani ta ni chuan kami ti zo khan okay tikang chuan okay yang click khanin internet settings bi ka chu zo ta ni chuanin a voice tu khan la hian set ve ngai le ta ni chuda chuan new yang click lenga hemi hi internet thang to lovin voice kain thang to ang chuan PPI hian IP thanganga chuan VLAN ID hian VLAN ID hian in chi hi ta kan phone number zir kha nei nang ton ta lo ni kan phone number kha 2957 a in tran chuan 1831 VLAN hi man ta ni ani lova kan phone number kha 2999 a in tran chuan VLAN 1849 na man tu ani thak tu ani ta ni chuan ne ta chu tiang chuanin ei chu ka VLAN kha kan number kha 2957 a in tran ani wangin VLAN hian 1831 pangtani chuan MT wa hianin 1462 ni tani chuan kemin ta lu zo hian okay tikang okay click zo anga chuan a to kanga chuan heta a phone settings tak wati tu khan apps hian in kalang apps hian chuan VoIP setup in lutang chuan hian protocol hian tip le IMSP le oma IMSP hi SSIP hi khan turani thanga chuan hei ta hian tilap tur lo om ta ni hei chu hei 10.187.2.12 ti lo in ti sa vek ta mar ta po hianin ti hi om le ta ni hela hi kan enanga 2957 a in tran ho chu tuna ka manang kha man tu re ta ni ani lova 2999 na kan ho chuan hemi IP 10.191.103.49 ei man tu re ta ni chuan chu salai te kha hriat chian tu 2957 na in tran le phone number in tran le 299 na in tran kha ta kan thil man thain ang lo deuh zung ani
chuan khalai ti ha tiangila chuanin kan phone number a kha ke chu 2957 internet ni wangin 10 dot khami khan hei ka fill up khata vek ta ni chuan khami ka fill up thak ta vek to khan he ta hian disable le enable omata hi ka enable ta chuanin telephone number a hian telephone number a hianin kan telephone number chin kha hemi hi ta ni 2957090 he ka number ani ta ni chuan chumi ma chuanin 2957 a intran ho kha chuan 91389 chuan kan number kha 2957090 kha kan chule mai don ni tiang che chuan chuan 299 a intran alo ni ve le thung chuan 9 ma khan plus in bel leang plus 91389 chuan phone number 299 abi kha hi le tu rai ta ni chuan ke chu 91389299577 chu ka copy ta hian ka copy hian ka paste ata vek mai ni hian place paste thak vek mai tu ta po heta password ta po hian kami number tho khani chuan kami ti zo chuan in apply yang kami in apply zo khan a phone settings chu alo zo vele ta ni lo khoi zo vele ta chuan chumi zo chuan in wifi ming le a password vel thak tan kha ile don ni chuan neta kan kal le ta neta kan kal le a chuan wlan a hen kan kal ta ni wlan a chuan ssid hi kan wifi name tu hani ta ni tinan kcn ke chong kalo ti ta chuan bandwidth a hian 2040 than ani chuan password a hian in du kha password tu chin mai dona tumin chut zo chuan okay in click anga chuan Genexis PLATINUM-4410 setup BSNL tan setup tu kha song kha han in zo ti ani kha song kha ani chuan kan hriat tel pakhat tu chu hatia router kan han factory default ta kan han reset that tanin a in thak thin ta ni signal kan dona tha Genexis hi default da a signal dong thei tur hian jipon signal dong thei turin a in set ta ni chuan tam tak chuan ipon signal kan man sia wang khan kan Genexis phone ti kha loss ti kha sense as aron sen zau ta ni ron sen zau ta khami kan reset to nuwa khan chuan ipon lo hmang kha chu aron dik ngal maya ipon lo hmang bi khawa kha loss aron sen ta theni tumi atan chuanin he ta browser content.asp tia khanin content ti la ya kha helai hian content ti khauma content ti khauma kha set mode ta thak tu ni setmode set mode in kan thakang set mode in kan thakan entera chuan hei ta hian working mode a hian jipon le ipon alo om ta ni ipon hmang ho ga chuan ipon in select anga okay click anga adik mai don ani chuan ipon hmang ho la chu default in ipon a tena o wangin engma hi khoi boi ngai ve no ta chulai te chu kiat te kha angai ani chu kan signal kha kan lo set chiang lo ani pon kan connection lag la te operator ke hena khanin to mai turani a zong kha an te